ole khuang choi thlani somni panni zirtop ni kan lo thleng tareng mai tunchuma hian khovel thu tharte kan ngai thlale dona kan hria tangin nimin lama Ukraine lama chuan Russia in ballistic missile an ka pluta kha Ukraine lam report dana chuan intercontinental ballistic missile anti khomol pui dangka thleng phak Ralthuam hlauhawm missile hlauhawm tak mai nuclear Ralthuam hlauhawm tak phur thei angchi ICBM khani Ukraine chuan an soya hemi chungchang hian khovel adap ngala khovel mi puite ngai ven ani mekani kan hria tangin Joe Biden chuan Russia ramril zo kap turin Ukraine an pek long range missile angchi Army Tactical Missile System ATACMS angte Russia ram chung be nan man aphal sakani khamia wangkhan UK point Ukraine nena an pek Storm Shadow cruise missile an ti chu man an phal ve ta boka chutiang chuan Ukraine chuan UK atanga andon Storm Shadow le UK atanga andon Storm Shadow le US atanga andon ATACMS te mang chuan Russia ram chung mun target te an beita ani khami wangkhan borok chang tak tu na hian om meka Russia chuan na zo ken chang le chho ta mek bok hi kan puang anga amai ro chu hemi kan puan ma hian Israel lam kan puang ma sapot don ani Israel lam hian in beina alakal chho zel maya Israel le Hezbollah te hi nizan thleng khan voin thleng khan an lein beitona Hezbollah te hian rocket le drone te Israel lam an laka lu chhun zom zel mai heti lai hian Israel Prime Minister Netanyahu le Defense Minister atanga cholta Yoav Gallant te chu ICC anti International Criminal Court chuan man phalna thupek ati chuak rup maya hei hian khovel sarkar rang ati then rang ngaidan rang an nei hloma hemi thlo pole dodal pol anin then ti ila kan soi sualom love Joe Biden point na takin hei hi aron soi sela chung tele Israel thu thar dangte kan ngai thlamha sadon ani nikum October ni riata Israelin Gaza lama be pui thlak na an kalpui nuwa voin thlengin in beina ala chol lova Israel hian heng Hamas helte hi noirem thokhat to ma se Israel mi le sa le khovel ram sarkar khwale tui dangte Hamas ten an la hren me ka wang hian he beina Hamas laka be pui thlak na hi chol san theyan la ni lovani chu wang join Israel si paite hian Gaza marlam le chimlam le mun then khata te be pui thlak na kalpuin rei tanti dap chua na han la kalpui renga heta hian Hamas ten an le in kap le zeu mai heta hian Hamas ten an in beina hala chuak fo mai Gaza a marlam pang zabelia ke ma chuan Israel infantry pakhat chu tha ani Israel sipai pakhat chu tha ania in beina rang heta hian a chuak bok nimin lam khan Gaza Strip marlama Indona lian tak mun khata a thlenga IDF sipai pakhat heta hian a thi ti an puang hei wang hian Israelin Gaza lama be pui thlak na ground offensive an kalpui nuwa sipai an chan zat chu zathum som riat an kai ta sipai thita hi staff sergeant Givati brigade mi le sa Tazabar battalion athok ni in kumsom pakomi hania Ron Epstein ani sipai thu chuatar lan danin Epstein hi Zabelia area be pui thlak na kalpui mek lain Hamas lamina anron ka chuateng ka chiat na anti-tank missile ke temper wanga thi ani nimin lamkhan hundanga in beina Givati brigade sa Rotem battalion mi le sa pakhat chu Israel marlam in beina hian na takin a hliambok hi sipai damdoi ina Israel lama hruayani hemi ma hian nilai ni khan Gaza chimlam in beina ramri hmuna Karem Salom hmuna chuan Hamas in rocket anron ka chu Israel air defense ten an lo ka chiat chumi ke them chuan Israel sipai pakhat a hliam to boka Gaza chunga hian Israel be pui thlak na kalpui alani zela hun ranga kalpui alania Gaza chimlam Kamal Atwan Hospital bula be pui thlak na voi engamozat nimin lam khan thleng boka heta hian Hamas mun ma engamozat ti chiatani Hamas lam soidan chuan Gaza khopui veng pakhata Israel hian be pui thlak na lian takan kalpuya heta hian mi engamozat an thi ti an puang
Palestinian Territories sa Israel Civil Coordination Agency gogat chuan nimin khan avoi khatnan Jordanian Air Force helicopter pariat mangin Gaza Strip mi ring puina eitur ton sari borvel zet an thon luta thu chuan siam dana chuan IDF chuan he eitur thon lu transfer hi Israel in Gaza tran puina lut tur ti punna konga amalak na niya soi ani chom dolna an pek lua hian eitur ba ka bolho song bolna le bolho paina turang chi te final ampang kai noi man ruwa tam takatela naute chole dam doi te chi rang rang atel bok bolho paina man ruwa engwangin nge an thon lu han ti hian he Indona hian engkim mi hring kho sak engkim hi abuai vek hanim maya eituran nei lo chu soilo bolho paina turle khatiang chi thleng khan mi hring kho sak he Indona hian a ngonga bolho te chu mi hring chen na ne na in nerengin avum ther thur to maya chutiang chuan hripui hlauhawm tak dar chum theidin mona Gaza hi hading mek bokani Gaza Health Ministry chuan tun thlengin Gaza Strip a hian mi singli sang ni chuang thi emo anumna chin hriat lo an ni to thu an soi Israel lam chuan Gaza Indona hian silai keng singkhat sang riat bor vel an tha to thu an soya tin puan photo angin October ni saria Hamas Israel ram chunga lut zinga khan sangkhat bor vel Israel lam khan an kap hlumbok International Criminal Court Judge Tena Anthurel tuna khovel media te chai berle mi pui ngai ven mek hi hantar lang vele zokila Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu le Defense Minister Yoav Gallant baka Hamas hi pai hau tu Ibrahim Al-Masri Muhammad Deif tia hriat lar te chu he indo mek na thil zualtu le mi hring dik na chan vo palzuta raplak taka mi pui ngai sakna in rol nia puin man tura thupek ti chuan ni Israel chuan dahak khopuya ko tina hetianga ro arel hi Israel chuan an nol ngala Gaza Indona thil zualtu pu an ni chu Israel chuan an nial bok he thutluk na hi ICC in democracy ram hruai tu te man tura thupek ati chua masak berani ICC hian Vladimir Putin kha man turin thupe kalau ti chuak to bokani kha Israel chuan Deif airstrike mangin an that to tian soya mase Hamas hian hei hian nem nget lo thung an hnial lo boka prosecution te chuan athi thu report chungchanga hian thu hriat tur thukim changjok an la zon mek thu an tar lang thung ani ICC chuan haniele ye he sinuarte an thi ma khan October ni sari sang hi som hi pathuma Gaza Indona kal mek chhuwa chhana mo phurtu an nia wang khan man turin thupe kalau ti chuak ve to bok ani Netanyahu le Gallant chungchanga ICC thurel hi han soi zaw le lok tiang ICC court ro rel na chamber chuan Mr Netanyahu le Mr Gallant te hian Indona danan bo chia a mitam tak thi na mo an phurani ril tram na an mel ma te ril tram ma da chutiang chu Ralthuam mangin tram na chu mel ma te beina nan mangani hei hi Indona thil zualtu na niya tual tha inti du da le mi hring dik na chan vo paljut na dang te po an khoi ni in ICC chuan a pu boka chamber chuan Mr Netanyahu le Mr Gallant te hian civil mi pui te chunga rong taka chet na le chutianga ma an la ka wang chuan criminal case siam sak an ni thu an soi heng mi pahni te hian Gaza a civil mi pui te chu an dam kho chuana atana thil poimo le trul eile in tui damdoi fuel baka electric ang chi te October ni riat sang ni som ni pathuma tang khan an chu sakani chutiang chuan an dikna chanvo an chu sakani tin ICC thuram dana chuan tarlan ani bok hetila hian Russia le Ukraine bo ro ka tang chho rep hle maya kan puan tak le kan hriat to ang khan Joe Biden chuan a Trump top dona thlani em po hun anei to lo ti in Ukraine Indona mel meka chuan hria ka thea Indona avung chho sot mai Russia Foreign Ministry thupuang tu Maria Zakharova chuan he thil hi hetianga US le khothlang ram ten Russia ram ril jok beitura an Ralthuam Ukraine hena an pek man an phal sakta ka wang hian US le atran rol pui te chu direct in Russia Ukraine Indona anin rol ta ti na ani hei hi thil chiang takani ati ninga ni khan Russia chuan Ukraine kho chaklam kho pui dini pro be pui thlak na
intercontinental ballistic missile ka plut ni in Ukraine chuan a soyani kha Biden na thutluk na kal zelani a hei wang hian Biden hian Europe hi a thendar ta ani ti in Russia thupuang tu Russia Foreign Ministry thupuang tu chuan a soi Britain le France chuan Ukraine hena Scalp missile Storm Shadow tia hriat bok KM zani somnga borvel ka phak chu an lo peto a heti lai hian Germany chuan Ukraine hena KM zanga borvel ka phak Taurus missile Ukraine na supply tura angen na chu alati hlotling du lova Russia ramril zo ka phak Germany chuan ala thon lu du lo thung karmasa khan German Chancellor Olaf Scholz chuan Bundestag thu asoina hei hi film khur takin kan kalpuya tuna hian borok tangzel tur le he Indona vung zel tur ven na atan Russia ramril zo ka phak KM zanga ka phak kan Ralthuam kan Taurus missile chu Ukraine hena kan la supply du lovani ati thung heti lai hian nimin lam thil thleng tukin lama kan puan tak Russia in Ukraine ballistic missile ka plut ti chungchang kha Putin chuan thu chhu aron naya Russia chuan hemi chungchang hi anron puang chuak veta a Russia lam soidana chuan ballistic missile intercontinental ballistic missile nilovin medium range ballistic missile zo kani thu Putin chuan a soi President Vladimir Putin chuan Russia sipai te chuan Ukraine intermediate range ballistic missile thar an kap lut tia soya hei hi tun kar chunga ki fin Russia target be pui thlak na akal pui US le UK siam missile kap thui theizok an man chan let na phubalak na ani thu asoi telbok puantak angkhan nimin lam khan Russia chuan Ukraine Dnipro khopuya missile chithar an kap ni in an soya hei hi kumni chuang zet Indona athlen hnu buaina achua mek hnuwa ani Russia chuan Ukraine chimlam khopuya hian intermediate range ballistic missile mai ba ka Ralthuam chi hrang hypersonic missile engemaw zat an kap lut telbok ni in Ukraine chuan a pu boka he Russia Ralthuam ka lu awang hian tual chung thu nei tu Ukraine lam tual chung thu nei tu te chuan infrastructure engemaw zat a chhia ti an soya mi pahnih an hliam ni in an soibok Aum zia chu hetiang khoparal thuam hlo Russia na akap lut chungpo hian engwangin nge mi hring tam takan thi lo ti hiania Aum zia bera chuan Russia hian aka tur hmun hi a thlangfim khur hle ni in a hriata mi pui poi sei lo theiang berin Ukraine vona ni mo chau hei hi an kap lut ni in angai theibok televised address a President Vladimir Putin chuan NATO ramte be pui thlak na chan let na atan Russia in Ukraine be pui thlak na lian tak akal puya hypersonic intermediate range missile kan en chinani ati US President Joe Biden an tun thlachunga Ukraine an pek US Ralthuam te Russia ram chung be na phalna apek hi helai rambial Indona ti vung tu turani kan facility te laka Ralthuam man a phalawang hian kan Ralthuam lian jok mang turin Joe Biden hian min tur loyani ati Russia chunga mun then khat ka tumin army tactical missile system ATACMS angte Ukraine chuan an kap chuak tan tabok United States official pakhat chu Reuters news agency chuan athu soyatar langa Russia hian Ukraine hi ICBM in a kap lova chuai chuan intermediate range ballistic missile mangina kap zok ni in an soya hei hi an zirchian na masa atanga assessment an ti chua alan danani voin khan Russian missile chithar ani na zongzong akal chak zong te athlo san zong te athonat zong te chutiang zongzong kan chut khan ICBM nilovin intermediate range ballistic missile ani Ukraine President Volodymyr Zelensky an ICBM Russia na ron ka plotati hi asoi sual deu ni in alanga ICBM nilovin intermediate range ballistic missile zo kani mithiam te chuan he poi khoina thlen dan fin fiana anen dikmek ti soin Moscow chuan Ukraine chu Ralthuam test na mangta ni in apu bok Ukraine Foreign Ministry thupuang tu hiorhi tikhi chuan he be pui thlak na hi Russia hian remna azong lo ti chiang tu ani atibok chutianga inrem na zong lovin Indona ti zo tumin ma alamek zo kani ti in Ukraine lam chuan Russia an pu he poi khoina chungchang zo na changin Kremlin thupuang tu Dmitry Peskov chuan Russia chuan nuclear buaina chualo nan nuclear Ralthuam ahman lo nan ma ala zo kani
chutianga Ralthuam hlauhawm ber man chu kan du dan le Russia du dan ani bik lo ti in Russia thupuang tu chuan a soi kan nuclear doctrine hnuaiah hian Russia hian hetiang buaina hi a phal lova tuna Ukraine in khotlang lam Ralthuam mun hlazok kap thei an hmana wang hian kan ramdin muna der thonga chutianga ni chuan Russia hian a tul ani chuan nuclear arsenal po an phor thei to ani mase chutianga ti lo chuan nuclear ni lovin tactical Ralthuam zok kan lamang ram ani ti in Peskov chuan a soi Russian Foreign Ministry thupuang tu Maria Zakharova chuan Polana US missile defense base tharhon chu America le atran rol puiram te thilti Russia anepna lian tak ani a hei hian borok chetak asiam chhun zom don ya kan ngai atibok hethil hian strategic stability ati chhia a strategic risk ati punga chu wangchuan nuclear hlauhawm na hi asang chho zelani ati Poland chuan he base hi be pui thlakna atana man ani lo tur thu an soi ve thung Biden an Europe ram a tender Indona lian zok ti chuak tu Biden ole Democrats US President Joe Biden chuan kan hriat angin NATO anasa takin atal kuala ma ala a NATO mangin Ukraine chu tan puina dollar tlukla ding on tam tak an thon to ani kha atram chung hian khovel mun rang ranga Indona a chuaka US chu mun rang Indona a in rol kual lo thei lova chutiang chuan chaktakin alam polte a thui hruai te puin Joe Biden administration chu na satakin an phusa hani kha Ukraine a hian Ralthuam tam tak an thona tuna hian Russia be na Ukraine na an man Ralthuam te hi US in an pek atam hlem maya khotlang ram tran puina tel lo chuan Ukraine hian Russia hi ado thei to lova chu ani na rei to chutianga an kalna chu rei to bok inthan puya an party chuan hna an chang zo ta lova hei wang hian Donald Trump chu president thararon ni chodon ta ti achiang ta boka Ukraine Indona a Biden ang ema chelo tur Ukraine ta na tran puina tamzok pek chu soilo he Indona ti top tura malak ngal tiam tu Trump hian Ukraine hi na sataka apui hi Biden hian a ring lova hei wang hian a Trump top dona hian na takin a chen ni taberina langani amma a anlo phallo Russia ramril zo kap thei tura Ralthuam Russia ramril zo kap thei tur Ralthuam te Ukraine chu man a phal sak chho ta bok nen tin Ralthuam dang anti personal mine te po Ukraine a supply turin Joe Biden chon phalna a peta boka hei hian thok le khata boru ka ti changhal phat rengani January ni somhnia Joe Biden an Trump kalsan huna le Donald Trump an president thuthleng halwa mange hian Ukraine thon tu Ralthuam stockpiling amazat chu thon thlen man Joe Biden chuan atuma Ralthuam dollar lukla ding on sari point pakhat man zet tur chu an pu cha le mup mai mase heng zinga Joe Biden a thutluk na soisel hlo ta ber chu Russia ramril zo kap thei tur Ukraine hena an pek Ralthuam man a phal sak kha ania kha khan KM zathum borvel thleng Russia ram chung a kap thei don ani Washington Post le New York Times chuan Biden administration official te ming tar ran lo thu soitar langin Ukraine chu Russian Kursk region a US Army tactical missile ATACMS man phalna Joe Biden hian a peya Russia le North Korea sipai singa vel mek na ani Putin hian kumsang nila somni pani top lam thleng khan Biden emo EU sarkar ho tu emonen in biak na an nei lova Kremlin thupuang tu Dmitry Peskov chuan kan hriat dan chuan sumdon na lam hoi in biak na chawa oma chipchiar takla chiang taka helam Indona lam in biak na hi ala lo ati hei wang hian US lam hian in biak na lam an hoi lova na taka Russia nor turin Ukraine chu an dek charchara an pui charchara Ralthuam mangin an pui charchar boka an Ralthuam mangin Ukraine chu min beitirani US le atho pui te hian in biak na lam an hoi ngai lo ti in Russia chuan an pu ve thung tuna hian Ukraine hian Russia ramril zok hian kap chhun zom zel ngamangem ti hi zona ani ta a UK Storm Shadow le US ATACMS mangten Russia ram bial te an kap ta a hei wang hian Russia chuan a aya hlauhawm Ralthuam aron kap lut riap maya Ukraine in long range missile khotlang ho hna tanga andon manga kan ram chung an ron ka wangin tuna hian phuba kan la ani ti in Vladimir Putin chuan ron soya hei wang hian Ukraine hian khotlang ram Ralthuam te hian mangchhun zom zelangem ti hi zona ani ta ani
an lam hang chun zom zelani chuan Russia hian a ayana in ala chang let zel don ti a hriat thei ta bok chu chuan helai rambial boruak hi ati so sang zel don enge thleng zel don kan ngai chang zel don nia